La EFCI ka hrih thei chi dan tukin Sunday chawhnu inkhawm ei vawikhat nei nain ka hri ta a ropui khawp ela. A inkhawm bu ṭhuitu dingin ka thi chu thinrim ngai ta ei chang innghatna nisin ah kum mahni inhnem inhnemin ngaitu ngaitu hai cho ni loin thuzawmtu hai ni lem ro. Nisin ah thawm hmang Pathian nih in chu tirhna tha hai tanna tha hai i tan ta kha. Engkim a fimkhur la, i rawngbawlna kha ren rawh. Tui ei ei leh ei Bible ah ei hmu bawk a, Lalpa'n a thi thianghlim ei ti hmai ei reng ah ta ding in ban sawm pek rawh se. Ei inkhawmna hai Pathian kut ah inhlan nan an nei. Mi hmangaihtu leh mi lungchhittu Lalpa kan Pathian kum sang mi 23 Kristin nuhmei pawl inkhawmpui vawi 24 na mi hrui chungah Lalpa vaisun Chawn a chawl ni chawhma inkhawm chawlhnungin chawlhnung inkhawm hai chen ni hmang thawi chung lawk lei lawk hung kan tia lawm tu kan hrilh che a ni. Lalpa Hilaia nu hungkhawm hai fo fo in kan inkhawm pui fe san ni hre zinga i rawngbawlna kan hlen a, i thutak kan nunpui a, Lalpa kan insurna leh khawtlanga leh kohhrana i thutak kan phur sup theuh theuh theihna dingah Nangmah ngai mi sawm ding chein kan inkhawmna hai leh kutah i nauva i sum hming kan hmuin dan che.